channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Hei vawiin chu Sunday ania maw kan inkhawm dawn a. Ui a lum nuam tawp a. Bawihte te unau an mawi sin lo lang teh u. Damian a mawi zia chu. Motor kan start hei hriat a pawh vawiin chu mawi khawp mai. A u hma kha ang in ti deuh nge ni hma a nau a ang kha engtia. Yop sa yo. Yop sa yo. Kal ka sam hi ka su lo a ka bawk a ui ka confi lo rap kei chu ka sam thlah hian ka confi thei lo. Aw hei chu passenger seat ah thut a duh lo a neitu seat ah chiah thu duh chuan a seat ah a rawn kal dawn. Hma a rawn chhoh hmain in a rawn kal hmain hei motor ka lo start a ni hi. Sunday chuan zingah kan vlog hman thlawt lo kan buai lutuk enge um Pu Hriata chu Sunday school ah beginners ah thu dawn nih chu lo hawi teh i duh em maw No comment ka hre lo No comment Syllabus te an nei thin in ka hria Bawihte lo lang ve rawh a Pu Hriata an hmeichhe hlawm ania ka naute te hi Syllabus te an nei vek in ka hria. Hma pawh lo chho a hei kan kal mek a ni. Bazar atang aio siah kan inkhawm vang vang thin a. Duk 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 duk. Zing lam chu maw vlog a theih loh hi ni tawp Sunday chuan tunah pawh thleng sil loin kan kal kan buai thei lutuk a inkhawm dawn hi chuanin kan ri nuai nuai insiam kan ngai bawk sia ka brush ri lo na. Aw enge kha kha ring deuhin han sawi teh. Thawh lo tu pek che nge saw saw mi. Ai apa hming kha tunge? Tunge a hming apa? Apa ma a. Apa han set tak. Hmeichhe pa ama hming enge? Ama. Ama hming. Ama. Ka hming enge ama kha? Ama. Sangkawi ti kher su. Sangkawi ti le. Sang sang ti lo. Sang sang. Oh sang sang sangkawi ni lo. Oh. Sang sang. Sangkawi ti tawh suh aw. Sangkawi ti lo. Sang sang. Thawh lawm bo e magic an show leh nghal a. He mite unau hi pakhat khi ta thleng tawh hei ka hlau a ti la ka rawh. Hlau hlau a ti dawih zep thei ania oi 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 keimah naute te hi an hmeichhia si an fel si kan tlai si tumah pawh an kal tawh lo kan chhungkaw hian kan kal delh delh mai hei hriatthiam kan ngai bazar atang aiawh sin khawm kha kan ni ve tlat keini chu hei ringawt zel a. Han che tak a a pa leh deuh hian a outfit chu in match tawp form an bang ada khan hmuh fuh a maw an kalsan thei tawh lo reng reng Damian tunge i hmuh a u khuh a awm a ni maw. Hetah hian Ngaizuali chhang chhe beginners ah sweet la turin a zuk chhuk a ni chu za lo zia chu sweet an la zo a an chhuak nghal. Chhang chhe nu inkhawm chu ka harsa thin ngar ngar ve hei hi tap char char a hlei bawk si sawmi te sawn tan kual char char bawk a ke zungpui na vek kan haw nghal nal nal dawn hei. Awm tha lo ka pe ang ka pe ang ha tha ke te rawh Damia ti khan vawiin inkhawm kha thla khat daih daih a mi Damian Damian queen never cry Ui hei a tah belh lutuk a buaithlak in sik der char mu rawh se mut chhuak a nih hi aw nimin kha Sunday ania Sunday ni kha kan buai over a ka rawn vlog thei tawh lo va Damian a hi zingah kan inkhawmpui hian mut a kham lo ve deuh thin a maw kan thawhhma pui vang hian nilengin a tlei lo a hei chuvangin kan haw a ka ti mu a kan buai chhunzawm a ka rawn vlog chhunzawm tawh lo a hei nails thar te ka neih phah chuan inah nails te ka khawih a a sei vak lo a mahse a natural deuh a ti deuh deuh a chuan vawiin chu bawihte te school an kal a ka buai lutuk a zing lamah khanin hei school an chawlhna rei tawh sian han kal leh thut kha ka buai vel tuk a tiffin siam te lo ngai a eng eng emawni te kha chuan school an kal zo a hei ka nau hriat tak hei lamah la awm a thleng sila te min lo pui a ka insiam sawk sawk a vawiinah hianin bank account hawng turin ka chhuak dawn ni office thil vel dawr turin maw. Hei hi a pi te bulah ka lo dah ang a. Tin Serchhip lamah ka lo nih chu. Aw a pi bul lo ti. Motor hi a pa ta khalh suh min tih sual reuh zia hian teu. Khale. Khawi ka khawi ka khalh a ngai tawh lo khawi suh le. Khu a tawlh deuh hret hret tawh a. Chuvangin traffic a zam ve nge Serchhip ah lel daih mi an lo khawih sah. Mi ti bai char char khu kan su mai ang he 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 awm tha rawh saw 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 motor lian a rawn tlan saw motor lian hei ka ti tur ka ti zo fel a M_I_B ah bank ka han hawng zuai a rinaiin a lo awlsam khawp mai a ka hawng zo fel der a tikhan chuan ahh Damian ah I_O_C kan inkawtah ka lo awm a maw a muhil mek a mut tlanin tihian ka hawng a. Kan ka han tifai zuai eng a, ka tifai zo ang a, ka chhuk tha leh dawn a ni Damian a lam turin ka in tifai lai vawiin chu ka rawn ti lang leh ang. A ho viau na chu thenkhat in hmuhnawm in ti si a, tin thil dang vak ka rawn buaipui hman si lo bawk nen. Ka thleng chiah ui JCB lei lai ka tang rei lutuk ka nau in thleng a lo sil a mai rawh chu hei tih fel a ngai a. Chuan keimah ka la mawi lutuk a hei ka inthlak phawt anga ka hnathawh thawmhnaw nen ka in ready anga chuan in ka ti fai ang. Ka ti fai zo a ka rawn ti lang a room pawh fai a bawihte te room hetah hian tu emaw hian phone atang lehkha a zir a. Tihian Damian-a hruai turin Aiawsia ka chhuk dawn a, haw lamah rem chuan Bawihte te unau ka lam haw dawn bawk a ni. Chuanin hei helai i eng nge kha fillers an ti ami ti lai thau peih tir kha eng nge a i ang i tih hi min ti chiah keimah chuan hei keimah leh keimah pawhin ka inhmu cher deuhin ka hria in ti ve lo mi nangmahni khan in hre zawk lo maw ni tin a inhmu ka nia kei chuan ka in notice vak lo mahse mi tam tak hian in ka hmu cher che min tia hei tilai hi chu a thawk ve deuh a nih hi hei. Chuanin. Damian-a ka zu lam anga eng nge engtin nge ka vlog hi ka rawn continue pui dawn ka chiang lo a thil ka rawn sawi dawn nge Damian-a ka rawn vlog pui dawn ka hre lo tla chawpin ka rawn lang ang a. Hello ale ka rawn continue hman chiah a tunah ih ka thil rawn sawi tur chu a hma kha chuanin ih social media kan sum ah lak luh dan leh engtin nge keimah bikin a ka tih dan kha rawn sawi ka tum a mahse vawiin chu ka rawn ti leh lo mai ang a Instagram story ah khanin ka hmai kha ni kum kha hei a bawl nasa lutuk nang nge pawhin in hmu tho ang a mahse nangmahni pawh khan in in hmu chiang lutuk lo zawk a ni chu chhan chu. Hei ah youtube te lo ni ve a makeup te kan lo hmang a hmai raw over khan ka rawn ti lang lo zawk thin a chang kha chuan nuam lo ka tih thin avang khan a thlalak hi ka tar lang a ka hmai bawlna lai vel kha chu chu ih tunah lo mam ta vek si kha zawhna ka dawng hnem lutuk a engtin nge i enkawl bik eng nge i hman bik i hmai bawl ang chiah chiah khan ka hmai a bawl a tih khan awm teuh chuvang chuan. Ahh ka thil hman hi a tam ve vangin a hran pah te te reply kha harsa chuvang chuan ti hian ka video ah a rawn tih tawp nan ka rawn sawi zuai duh a hmasa berah chuanin hei ka hmai bul lai thlalak kha ka rawn tar lang a uluk deuhin lo en ula hei heng tiang hian ka hmai hi a bul a ka chal bawr te ka hmai hi a bikin ih ka ding lampangah a bul nasa a nih chu maw ka right side ah hian ka left side lampang ka hmai chu tlem tlem ti lai vel chiah hi a bul a. Ka ding lampang chu hei inhmuh ang hian tunah pawh tlem chuanin a la ser ang deuh chu la awm a inhmuh ang hian hei tilai tlem teh hi la ser a a nasa lutuk a nih chuan hei ka hma hi bawl ngai lo ang tluk a ka sawi ve thei a nia ka hriat chinah ka nulat lai atang hmai bawl ka nei ngai lo hrim hrim a mahse ka chal hi bawl thin thung a ih ka hmai bawl ka tih ve pawh hianin ka chal hi bawl thin a ni ka hmai tak tak ka biang hi bawl ngai hran lo a period dawn hianin ka hnarah heng laiah te pakhat neih. Thi ka ching a, chuti tih loh ah hei hmai bawl nasa pangngai ang hi ka nei ngai lo a, heng lai phei chu bawl ngai lo ang tuk a nih chu maw. Pathian zara ka hmai hi mam ve thei lutuk a, mahse nau ka han pai khan ka chal ti lai vel hi bawl thin a, chu pawh chu han deh chi awm ang khan a awm vak lo, tereuh te te bawl ang tawp kha a ni ta. Nasa lutuk chuan nikum khanin a bawl ta. Ka chal kha a bawl a, a rawn bawl thla zel a ti hian ka biangah hian a rawn bawl chho a, ka khabe ah te, ka khabe chu nasa lutuk lo a, ka right side lampang hi nasa hei helai huam chin hi maw helai area hi a bawl nasa tawp a, ka hnar a bawl bawk a, chuan heng lai hi tlem tlem a bawl bawk a nih chu tiang chuan ka hmai kha a bawl a, ka rilru hal tuk a tih ngaihna kha ka hre vak lo a, Damian-a hnute pek lai khanin ah doctor Zonuna ka rawn a mahse nau hnute pek lai khanin ih hman theih loh kha kan lo ngah lutuk a ei theih loh ang chi kha chuvang chuanin ka kal chhunzawm lo a chhan chu effective lo lutuk a damdawi min chawh ve a mahse a awm leh zel a a chak tawk lo a ka hriat avangin Damian-a pawh kha hnute rawn nghei hnuah chuan doctor Zonuna ka pan leh a. Doctor Nancy pawh ka pan a, zep loin ka rawn sawi vek ang. Tumah insawiselna leh infakna lam ka rawn sawi dawn lo a, keimahna ka ngeih dan leh ka hman dik tak ka rawn sawi dawn a ni. Doctor Nancy pawh kha online consultation in ka rawn a, ah min chu ang ang kha ka lei vek a, ka hmang vek a, mahse ka ngeih lutuk lo avang khanin a hmunah pawh amah chu ka rawn chhunzawm ta lem lo a. Doctor Zonuna bik hi ah eng nge kan thlenna veng atanga hnaih avang hianin an awmna kha ka pan leh ta chuan min chawh ho chu ka pan hmasak ber chuanin ei chi kha aisaw kha min chawh ta a aisaw ni lo kha a hming kha ka lo chhinchhiah tawh lo a zuna sen vek thei ang kha ei thin chuan in hria anga theih chuan comment section ah khan a hming a hming lo tar lang mai ula midang ina an hriat duh chuan mahse ka ei ang hi ei ve ringawt ula ka tihna ni lo nia ka ei ang min zawh avang khan ka rawn sawi nih chu. Thei hram chuan doctor pan ula, in ei ve tawp duh nih chuan in pum a that a ngai a, ih aisaw hi chu an ei ve tawp zel a, thenkhat chuan a chhan chu hmai bul nasa tan chuanin doctor pawhin a an chawh ve zel ang kha a ni ta, an chawh deuh tawp zel a doctor hianin aisaw kha ah 20 mg niin ka hria aw a ni ka ei a kha kha thla khat Thla hnih chhung ka ei, thla hnih chhung tawp ka ei a, kha kha pum damdawi kha ka ei nasa em em bawk a, khatih hun lai khan pum damdawi zing zanin ka ei a, a tui chi leh a mum chi Pantop DSR ka ei a, ka luak chhuak te tel avangin pum that a ngai em em a, rithei thil timi tan chuanin in ei theih loh. Mai thei a, chuvang chuan hei chu mahni in lo risk tawp lo ula in pum a tha viau a nih chuan kha kha chu in thu ni sela kha khanin min pui nasa tawp a ka hmai erawh chu a ti rauh a, ka hmai hi mum em em hrim hrim a chuan ahh khami ih doctor in a damdawi min chawh lai khan hnawih tur moisturizer tha deuh ka hmang bawk a doctor Zonuna moisturizer khu ih in budget a zirin a tlawmah chuan a tha tho a mahse keimah bikin a tha ka tih chu maw. Umm lawksin aw keimah bikin a ka moisturizer fak lutuk chu doctor G moisturizer hi double barrier ah hei hi moisturizer hi ka hmang a hei hi tha ka ti over a chuan chu ka hmai hi a mawm lutuk bawk sia mahse umm a mawm lutuk rualin damdawi ka ei avang khan a phuhlip bawk si a phuhlip tho si khanin. A mawm hma tawp thung a, ka hmui a rep tih loh chu ka hmai kha ro char ang khan a awm lo, phuhlip ringawt a. Khatah khan hei hi ka hmang a, umm intense cream tih a ni a, tha tawp a he thil hi in theih chuanin a to deuh na chu tha ka ti a, tunah pawh ka la hmang a mahse lei mai tur tunah khan ka hmu hrih lo a, zuar a awm in in awm in hriat phei chuan min lo hrilh nghe nghe ula. Ka leina ten an nei tawh lo a, moisturizer chiah hi ka hmang a, engmah skin care dang ka hmang ngam lo a ni kha tih hun lai khan chuan sunscreen erawh chu ka nghei miah lo thung a, sunscreen hi chu ka zep lo foxtail char char ka hmang a chhan chu ahh promotion video tan ka lo nei ve reng tho nen a that lo na em em ka hre lo a, foxtail char char hi ka hmang a ka heh avangin ahh sunscreen hi chu a to kher hmang duh suh nangni pawn a tha nia inhriat chuan SPF 50 chin hmang ula chu chu a tawk mai ka tia keimah chuan ahh vaseline hemi hi lip gloss hi tha ka ti tawp bawk a ka hmui ro lai khan chuan pawh ka hmang reng a. Chung chu ih damdawi ka ei tak tak lai khan skin care dang eng vak mah ka ti lo a, mahse a hnu lam hi ka enkawl nasa thung a, a rawn mam chhoh tan atang chiah khanin ka hmai kha ka enkawl ta. Chuanin ah ngaw rawh ka skin ka sawi tel theihnghilh chu Centella hemi hi ah cleansing oil hi ka hmang char char hei zo tawh dawn a, tunah hian hei hi chah tur ka hmu lo a ka chahna ah khanin ah a nua ka chah hrih a tha dawn em ka hre lo a, he thil hi tha ka ti over a. Makeup ka hmang emaw hmang lo emaw zanah chuanin ah hei hian cleanser hian ka hmai hi ka double cleanse ngei ngei double cleanse kan tih hi awmzia in hriatthiam in hrethiam teuh ang a mahse hrethiam lo in awm takin double cleanse kan tih khan vawi hnih hmai phih nawn tihna ni lovin ah cleansing oil emaw cleanser emaw eng emaw in neih hrim hrim khanin in hmai kha a bal kha in ti reh vek phawt ang a in rap ang a chuanin in tleng anga tui lawngin chumi zawh hnuah face wash in uluk deuhin in ti leng a chuan ka face wash hman lai chu khati face wash hi hman atang a ngai char char ka hmang thung a keimah chuan hei bak a tha hi ka hre lo a ka hman tawh ah chuan keimah chuan innisfree ania volcanic B_H_A pore cleansing foam ania hei hi a phuan em em a a chhan chu ahh a phuan hi keimah ah chuan ka mamawhna chhan chu ka hmai hi a mawm a chuvang chuanin hei hi ka hmang a zan lamah ka hmang a mahse ka hmai ro na tur chi tin reng doctor in min chaw vang khanin zing zan chuan ka hmang ngam lo a hei tha lutuk hei tiang laia eng eng emaw black heads nei in nih phei chuan hei hi in ngaih ve ka ring tha over a phuan tha a mahse hmai ro chi tan chuan hman lutuk chi chu ni lo maithei a chuan zan lamah hei hi ka hmang a. Zan lamah foaming face wash ka hman tawh avang khanin zing lamah chuan phuan lutuk loin hei hi ka hmang leh a. Ih face wash hi chu Doctor Zonuna chawh pawh ka hmang mah ula pawi lo a ka hman lai ka rawn ti lang leh hrim hrim. Khang kha face wash hei ah chutiangin engmah skin care kha ka hmang lo face wash ka hmang a chuan ah moisturizer tha ka hmang a sunscreen ka hmang a chuan a rawn mam hnuah ve thung chuanin. The ordinary a mi hei hi ah hei lo en zel mai ula maw hei hi kar khatah vawi khatin ka hmang a maw toner hi chuan a bak zawng chu centella mi tho hei hi ka hmang a hei ka hmang zo tep tawh hei hi hmai bul tan chuan tha ka tia hman a nuam tawp a toner ah kha kha ka hmang a chuan in hriat chak em em tur chu engtin nge i hmai tih glow na tana i hman ber hi tih min zawt a. Toner hi ka hman zawh ah hianin umm ahh snail essence hi ka hmang thin bawk a nih chu maw hei hi toner zawh ah ka hmang thin a cosrx ami hi chuan a dawt leh ah chuanin hei hi tha over keimahna ka ngeih em em chu in lo hre vek tawh mai thei a axis y tih dark spot correcting glow serum tih hi ka hmang a hei hi ka bur thum hmanna a ni tawh a zing zanin ka hmang char char a hei hi chuanin. Ih he thil hi tha lutuk lutuk a a chungah khanin ah bye bye acne bye bye acne scars and marks tih nia hei ka hre ngai lo ka vawi khat hman na ania a tha ve tho ka tia a to lo a heng ho hi macaroon app atanga ka chah ania chuan kar khatah vawi khatin retinol night serum hi foxtale ami hi ka ka hmang ve zeuh zeuh bawk a ni chuan umm AHA whiteheads power liquids tih hi. Ih ngaw rawh aw kan lo sawi ang the ordinary mi hei hi hei chu toner a ni ta a hei kar khatah vawi khatin ka hmang ka tih kha maw hei hi kar khatah vawi hnihin ka hmang bawk ka skin care first step ah ka hmang thin hei hi ah cosrx a mi tho hi heng ho hi ka hman lai chu ni ta a chuan Ka hmai hian a ngeih tawp a hmuh theih khawpin ka hmai hi a ti eng a, he thil hi tha over ka tia maw Cosrx a mi leh hi umm hei strawberry legs kan tih ang kan ahh in wax na hnu kan ahh hmul chau chhuak thei lo ang chi te pawh kha umm khatiang kha vun a ti mam khatiang ah khan chuan ahh ka hmai a bawl tak tak lai a doctor Zonuna min chawh tun thleng a tha deuh ka la tih chu maw. Doctor Zonun Pro Gel tih hi nia hei hi ka hmai rawn bawl tur awm ang deuh a a rawn awm ka hriat chuan hei ah zanah hianin ah ka hnawih zeuh ah chuan a bo nghal daih zel in lo hmang ve chhin dawn nia chuan khatih zawng kha ka skin care chu ni a umm eng nge ka sawi chiang lo in ti em ka sawi rei ka hlau a ka video chei lutuk ka hlau a khati khan ka rawn ti tawp a next ah uluk deuhin kha aia rawn sawi chian leh in duh chuanin ka rawn ti leh thei tho bawk a mahse a ninawm in tih chuanin ih kha chu a dang rawn ni se next video ah engin hmuh chak lo sawi hrim hrim ula Damian hi tawng a zir ve chho deuh tawh a Damian hi ka rawn interview dawn ami anih chuan enge ka zawh ang tih te chuan nge ni a social media kan hman tangkai dan sum engzat nge loh berah kan lak luh thin tih te engzat nge kan inchhiar thin tih te in hre chak anih chuan eng nge in hmuh chak zawk kha comment section ah lo sawi ula chuan vawiin thleng a ka video te min hlut sak a min en thin tu te chungah lawmthu ka rawn sawi a in chafaiin bye bye vek ule.